My Handsome Doctor chapter tawp berna kan lo thleng leh ta a. He thawnthu ngaihnawm tak mai ziaktu hi Priscilla V Ralte a ni a. Chuan min ngaihthlak saktu te hnenah lawmthu kan sawi tak meuh meuh bawk a ni e. Lal babe, ka rawn inbun ruak dawn. Thinrim hmel tak a lo tiin Lizzie chu kawngkhar lamah a lo lang zui nghal a. Keini ho min lo hmuh chuan a meng phawk ve deuh a awm a ni. Ka pasal hual, aw, hual hlui leh ka bialpa hlui te nen kan awm miau va, mak ti ve awm chu ni. Hey Liz lo kal rawh. James chuan inti hre tak chuan a lo ti a, Ralph chuan chutia ka thiannu ko mai thei chu mak tih hmel deuhin a en a. Ka insawi fiah awm lo e. Lo va chhuak ru, hmeichhia insese thil kan sawi dawn. Mipa pahnihte lam hawia ka tih chuan thu awih takin an kal ve mai a. Kawngkharah bawk an innek leh tawh. An chhuak fel chiah tih chuan James kha enge awmzia, Raphael ei hrilh tawh mi? Zawhna hlir a ni leh tawh. Hrilh lo, James kha chuan min lo kan a nih kha. Anih Raphael-a'n i ex a ni tih a hria em? A tih leh chuan ka thaw hak ringawt. Thil dang ka sawi lo a nih chuan he thu hi kan khel leh reng mai ang. Taka, enge inbun ruai duhna chhan chu? Ka ti a, a thinrim thar leh emaw tih tur a ni. I thianpa kha mawle ka ngei a nia. Tu ka thianpa nge niang? Hmeichhe thian aiin mipa thian ka ngah zawk a, tu ber nge sawi ang le? Adrian a ni lo maw le? Adrian maw? Ka tih chuan, Ni lo, a lo ti hlar sia, damlo min vin vak ringawt. Tunge sawi la? ka tih leh chuan Malsawmtluanga kha mawle. Kan thiana chuan a engpawi nge maw lo sawi ni? Engtin nge tih che? ka ti dek dek a. Min kawp min kawp tih pahin min nem dak awrh mai. He nu hi chu aw buaithlak ka nat belin ka hria. A kut thlak lah hi a na tih a hre der si lo. Damlo ka nih hi min dim ve ta che. A tawng aia vina ka tih chuan a inthiam lo ve deuh nge min han nuih tlawn leh a. Kan thian dun kan awm tawh hi chuan nuam kan ti em em thin a, kei pawh fa ka nei tawh tih hi ka theihnghilh leh thin. Engtin nge lo kawp che a, kan lo chim hrep ange ka ti a. Ka thiante ve ve an nia, mahse tan zawk ka nei nghal ngawt dawn lo. Lizzie hian a lo hre sual a nih chuan eng pawh a nia. Mahse chutiang ni lova MS-a a thiam lo a nih chuan ka tan lui miah lovang. Thiam lo ṭan ngawt kha dik chuang lo. Niminah picnic ang un tia ka hman ve si lova kal lo a tum thut thut a. Mahse kal tura ka tih tlat avangin a kal a, chuan chhunah min lo text a, thlalak min lo thawn bawk a. Chuan a message min thawnah chuan. Nang aiin ka bialnu hlui hi a tha zawk. Ka duh tawh. Engtin nge ka lo kawp reng peih che le? Ka hmaah rose par a awm reng a, phui hnam par ka lo thlang che kha mak ka inti khawp mai. Mahse hei tunah chuan ka rose par ka nei let leh tawh a, min lo tibuai tawh suh ang che, a lo ti a. Hemi thlalak hi min lo thawn a, tia inhnit feih feih chungin a phone a phawrh chhuak a. Thlalak ka en chu ka meng kawk. Kha nu, Ralph-a first love ngei kha a ni. Mahse engtin nge MS-a bialnui bialnu hlui a nih daih theih? A bialnu te chu ka hriatpui vek thin sia. Thlalakah chuan MS-a chu chair ah thu thluang duai a, a hmeichhia chu mal chungah MS-a lam hawi zawng chuan a thu a. A mawng a pe er nasa mai. MS-a hmel a lang thei miah lo. Chuan a kuah let hauh lo bawk. A rui lai remchang an la nih dawn hi. Mahse message kha kha tak kha ka zawn chhuah ngai a ni. A va zak lo ve ka lo sawipui ang, hnem tum tak chuan ka ti a. Mahse a thawk lo ania nge a ai nasa in a tap ta mai, ka va buai tak. Tunah tak hi chuan James-a ka mamawh a ni. Ani tawngkam thiamin han thlem se tha tur. Mummy! Pawn lama min au thawmah chuan ka hawi phei vat a. Kawngkharah chuan phir te chuan lo lang vat bawk. Lizzie chuan a mittui hri hulin phir te chu nui sangin a en a. Ka khawngaih a ni, MS-a chu sawipui vat a ngai a ni. Hey, Tim Tim, min lo ngai em? Ka tih chuan. Yes, Mommy, Grandma-in min siam rei lutuk a, kan lo kal late pha lawm, a ti nang nangin ka khumah chuan an lo lawn a. Pawn lama ka nu tawng lang lang pawh ka hre chiang. I chhungten dam maw? A tih ri chu chiang takin ka hria a, chuan a biak chu tu dang ni lovin James ngei a ni. Kan inngaihzawn thin lai khan a lo leng ve thin a, ka nu hian ei vak lo mahse a be luam zel tho. Ka nu hi tiang lamah hian a fel a, a ei vak lo leh a duhzawng vak lo pawh hi tha deuhin a be thei mai zel a, Ka chhun loh la nam tak a ni thung. Cabin chhunga lo luh chuan mipa pahnihte pawh chuan an lo zui lut a, an ngawi kar sia, an inthlahrung ve deuh nge ni? Ka nu uap hi na ve bawk a. Mommy, engtikah nge i lo come home dawn? Phir te chuan min melh kar pahin an ti a. An pa hin ang sia, min melh reng hi chuan ka zam ve thin. Maybe next month ka tih chuan an hnual ve rawkin ka hria. No, Mommy, a van fair. A nur nang mai, ka lawm e. Hey, Tim Tim, ka awm ve reng hi. Ralph lo tawng chhuak chu hre lo ang hmakin zuk han awm dun reuh a mawle. Ka fate hian an nu thinrim nan hre ve niang. Tim Tim, tih pah a ka mutna lama lo pan chuan phir te chu ka la man lo tawlh hrat hrat a. Ralph chu ding turin ka mit mei zeuh va, hrethiam takin a ding ve mai bawk. Mahse phir te hi ka hrethiam lo va ni, an pa hian ngaih theih teh reng nen. An rilru hre thei hek lo, i hre lo phawt mai teh ang. Tim Tim maw in hming lo titu chu James a ni. He pa pawh hian a be tawng thei ngut ang emaw? Yes, ka rin loh deuhin a be tawng tlat. Phir te lam ka hawi chuan an lo nuih var var nia. He pa hian a be tawng thei nia. Ka fate hian min chhun a, kan tawng duh tawh loh tawpah chuan tuman min be tawng thei ngai lo. An pa pawn a be tawng zo lova, James-an a be tawng hi mak tak a ni. A va nalh ve tu phuah nge a? Nui var var chungin a ti leh a. He pa han zei dan hi he a mizia vang tak hian alawm ka duh theih thin em em. Het, chutiang ngaihtuah hman ka ni lo. Mommy, an lo ti rual a, an pa chuan sawi lang duh miah lo. Sual thiam ve tlat. Ice cream in ei duh em? No, ice cream chu ei lovang, ka lo tih chuan min lo en vat. Mommy, today only please, tih pahin an inla khawngaihthlak vel a. An pa hin chhun sia an uap a na. An mitmeng lian kel kawla min han melh tawh hi chuan ka fate mah ni se ka zam ve thin. Ok, only today, ka tih chuan an phur hmel ngang mai. Aunt Lizzy lo go ve la, Lizzy kut a pawh pah chuan an ti a. In mummy hi awmpui ka ngai alawm, mi rawn melh zeuh pahin a ti a. A pawi lo kal rawh, a rilru hrethiam takin ka lo ti a. Ka thiannu hi ka hrechiang. Tunah tak hian hmun fal taka awm a duh tih ka hria. Kal ve sela nuam pawh ti zawk ang. Anih ka rawn tlawh leh ang che tih pahin min kuah a. An chhuak chu kan reh duak mai. Bawihte, i lo tha maw? Ka bula lo thut thlak pah a ka nuin a tih chuan ka lo bu nghat. Anih nai nei tawh lova mi? A tih leh chuan nui var var chungin. Nei lo, ka zia lutuk. Dawt lian deuh ka sawi. Nichin lawkah ka ke thi a, ka tap bawk. Chu pawh saw pa vang saw. Ralph lam ka va hawi chuan couch ah thu in chhuat lam a bih ngur a, enge maw hriat leh tak ni. I pa te lo kal ven tum nen i u hna lam buaipui an ngai sia, an hman hun an lo kal ang a tih siam siam lai chuan Ralph chu ka va melh leh thin a. Kan thusawi hria ang pawn a awm lo. Rafa buia enge i lo ngaihtuah vung vung a? Ka nuin a va tih chuan a lo phu zuk nia. A van ngaihtuah muk awm em em. Min lo hrethiam teh u, phone call kan hmang lawk ang e, tih pahin cabin atang chuan a chhuak daih. Intih thiam loh nen nei a mi? A chhuak chiah tih ah chuan ka nu chuan a ti a. Ni e ka nu nia hre ve rawh se. Nu, eng lo va nia, ti chanin kan inhmuh thiam loh chhan chu ka hrilh vek a. Rafaela thiam loh vek a nih bik loh chu. Nang pawn James-a i bial pahlui a ni tih i hrilh bik hleinem, a ti a, a sawi dik chiah. Kei pawn engmah ka hrilh bik lo. Inthiante ka sawi tawh reng reng suh. Car-ah fan awm tawh chuan mahni chauh inngaihtuah tur a ni ngai lo. Nang pawh ngun takin inngaihtuah la, puitling takin inbe leh rawh u. Fate in tih fahrah mai mai a ngai lo, a tih chuan dik ka ti fu. I sawi dik lutuk nu. Thu tha hi chu kan hria a, mahse zawm lam hi har a ni, ka tih chuan Harsa min tih hmel fe in min en a. I va han chhah tak tih pahin ka lu ah min nam dawrh. A mak a nia, dam loh ber hi kut min thlak reng mai. A mak nu ka dam loh hi ka ti hlar a. A nih tih pahin ka banah min sik hram. Ka nu chiah hi nih hi ka lo chhun ni. A duhna hi chuan a nghal ve nia. Kar nih hnuah Lal babe lo chhuak thei tawh la ka ti e. Ka sam khuih pah a tih chuan ka nui ringawt. Ani pawh la Lemesa ka dawp hrep hnuah kan ram huaiin a rui lai remchangah a lo la tih kan hre chhuak a. An inkawp tha leh a, nuam a ti lutuk awm ngaihna pawh hre lo. Nun nuam ti ber of the year a ni ringawt. Min ngai dawn maw ni le? In pai ngai zawk lo maw? Fiam pah a ka tih chuan ka sama kek hrep nia, a van thin che chiang tak. Kut min thlak ngun lutuk avang hian alawm ka chhuah theih miah loh ka tih hlar takah chuan min han nuih tlawn leh a, tenawm hian. Engtin nge kan ramhuai nu i chu kan tih dawn? ka tih chuan a nui lai a tawp hmak. A thinrim thar leh dawn e. Nge maw ka lo sawi chhuah kher kher le? Ka hmui hi chu. A inhrosak lai hi chuan ka awm peih lova sin le. Ka lo ti buai cheu em? Rawn titu aw chu ka hriat tawh zawng zawnga mawi ka la tih ber a ni awm e. Hremhmun atangin min hruai chhuak a ni ringawt alawm. Kawngka lam ka hawi chu ka rin loh tak maiin Ralph a lo awm a. Kar hnih chhung khan biak chu sawi loh. Hmuh pawh kan inhmu mumal lo. Khami ni James-a'n phir te a hruai chhuah ni chang khan a mood a dik thei lo a ni ber. A chhungte rual pawn a lo kal ngai lo. A nu leh pa ten min tlawh awl lo a, a ni ve reh hmak. Lizzie, min lo va chhuahsan lawk mai ta che. Nettie hi thil sawipui lawk duh ka nei a, a tih chuan Lizzie chuan min lo en vat. Ka mit mai a chhuak tura ka tih chuan min ngaihtuah hmel takin min en a. Kan inkar thu hre ve vek a, min ngaihtuah ve deuh te pawh nia nge? Eng thil nge ni a? Pangngai tak chuan ka ti a. Vawiin hian kan inkar hi ka siam tha ang. Ngaihdam dil a ngaih leh ka dil mai ang, ka chan duh lo. Inhualna tih tawp khai duh tiraw kha a lo tih chuan ka rin loh lam daih a nih vangin ka ming phawk hle a. Chutiang te lo sawi daih ni. Min chhang la a tih leh chuan ka inthing harh vat a. Tinge chu chui sawi thut a, ka aw chu khur deuh ten ka hria. I duh chuan ka chhuah zalen ang che a tih chuan min deng dawt ni mai hian ka hria. Ngatinge tunah chutiang te sawi inthen a duh tihna mi? Kan inkar siam that ka tum laiin ani chuan inthen maw duh zawk a? Kan fate hi ngaihtuah ve miah lova mi? Heng zawhna zawng zawng hi a chhanna chu he pa ka hma a ding mek chauh hian min chhang thei. Kan chhungte chu keiman ka be dawn nia. Ta deuh deuh chuan inthen hi lo duh hle nih dawn hi. Phir te chu ka thlah thlam lovang tih pahin a kuta kan inhualna zungbun chu phelh a. Ka mittui tla tur chu duh lovin ka khap let ṭawk ṭawk. He pa bulah hian ka ṭap tur a ni lo. Ka ṭap a nih chuan min ngainep anga min nuih zat mai mai ang. Hei chu keiman ka lo paih bo mai ange tih pahin a kekawr ipteah chuan zungbun chu thun a, ka na tak zet. Mahse na angin ka lang tur a ni lo. He pa min ngaihnepna tur hian ka awm lovang. Anih ka kal ange, dam takin i lo chhuak dawn nia tia min nuih suk chungin room atang chuan a chhuak a. A chhuak chiah tih chuan ka mittui chu dan rual lovin a lo tla a. Ka hmangaih ber mai, ka chan phal loh chu ka chan ta. Keimah vang vek a ni. Ka hmangaih chu keimah ngeiin ka hnawt bawk a ni. Nat, i tha em? Lizzie chu ka khum lam pana lo kal chu ka melh a. Mahse ka hmu chiang thei lo. Ka bula lo thlen rual chuan kuah chawtin chhuak em emin ka chap a. Rei tawk tak ka chah hnu chuan inhnit feih feih chungin ka inla hrang a. I zia deuh tawh em? Ka sam hnawk niai hui sawn pah chuan a ti a, ka lo bu nghat ringawt. Thil thleng min zawh chuan ka sawi vek a, kei aina thinrim hmel zawk. Kan zawnga mai mai chu nge chutiang te a lo tih? Ka va han zawh awm lo tak a ti hmak hmak a, ka nuih te lam lam a za. Ni e hlim deuhin ka awm tur a ni. Mipa pakhat vang lekin ka hnual tur a ni lo. Pakhatin min hnawl leh a dang an tam emai. Tunlaiah nuthlawi an che lo tawh emai. La nuthlawi chiah lo mah ila fa ka nei tawh a, ka nuthlawi awm hmiah dawn. Pathlawi ka lem anga che lo tawkin ka inchei ziai ziai anga ni mai, ka free tawh. Pathlawi che loh deuh hriat i nei lo maw? ka tih chuan ka thiannu chuan min melh kawk. Dang hi midang zawn i tum nghal ngawt ami? a tih chuan Enge ka zawn lovang, single reng ka tum lo hrim hrim ka ti sam et a. Hahthlak min tih hmel zet a thawk lahin I accident nah khan i lui sawh khaw lo a ni lo maw? a tih chuan ka nui mai mai. Bawihte inthen ngawt chu tha lo. In fate hi ngaihtuah ula. Ka room ah ka nu leh pa, Ralph nu leh pa leh amah Rafael-a tiamin kan awm thap a. Nimin khan damdawi in atangin ka chhuak a, mahse in lamah in enkawl tho a ngai a. Nge kei min zawh, khi pa khi zawt ula, tih pahin Ralph chu ka kawk zeuh. Ni e Bawia, tiang ringawt chu tha lo, a nu pawh chuan a ti a. Nu, a innei tura te berin kan duh loh chuan tih lui a ngai kher ami? Phir te chu kan insem mai anga a tih chuan Insem a, a teuh lo, keimah ka enkawl dawn ka lo ti ve hmiah. Chuteng tih tlat te chuan in innei lo mai niang chu. Mahse in fate chu in thah thlam tur a ni lo. In inzawmna awm chhun an nia, Raphael nang pawn i faten nihna angin i ngaihsak tho a ngai ang. Kan chhunghnih erawh kan inpawh ngaiin kan inpawh reng tho ang. Raph pa in a lo tih chuan an pawm tlang aniang an tui hnih hlawm a. Keini pahnih erawh kan ngawi reng. Rafael-a POV. Neti te in atanga kan haw kawngah chuan ka nu chuan inthen that loh zia leh fahrah kan siam a ni tih velin min sermon khum char char a. Ka bengah hian a leng lo, lehlamah a lut a, lehlamah a luang chhuak leh nghal vek. Inthen hi ka duh reng vang a ni bik lo. Mahse ka hmangaih ber hlimna tur a nih ka rin avanga ti mai ka ni. Ka tihsual loh ngei ka beisei. I hmangaih si chuan chelh tlat ta che, in ti mai thei. Mahse keiin ka hmangaih a, anin min hmangaih lo va. Ka bula hlim chuan loh chuan chelh tlat kha ni chuang lo. Ka hma ka sial mai bakah a nun kha ka ti hrehawm mai mai a ni. Chuvangin zalen tir ila, a hlimna tur chu pan rawh se. A hlimna daltu nih ka duh lo. Phirte chu passion leh nu hran hran tir hi ka duh ngai lo. Mahse kan dinhmunin a zir tak lovah chuan khawi emaw zawk zawk an ni lo. Phirte hian nu hran an hran ngai lovang. An nu chauh hi an nu a ni kumkhua ang. Khami ni ka fate ngei mai ka hmelma number one ina a hruai chhuah laia an hlim hmel hmuh kha pa tan chuan na tak a ni. Kha bak bak a natna kha pa tan chuan a awm lovang chu ka ti lo. Mahse an na ber pawl chu ni ngei ang. Kar thum hnuah panga dam chuan ni pawh kal zut zut mai alawm. Kan inthen zan atang khan kar thum lai a ni tawh a, Neti nen kan inbe ngai lova. Treatment a la tih erawh ka nu te ka atangin ka hria a. Tlawh tur chuan ka kal ve ngei, mahse kha pa, James-a kha lo awm mai bakah Neti khan min biak chu sawi loh, melh pawh min melh duh lo kha nia. An pahnih hian an inkawp chu ka ring lo, Neti pa hian a duh miah lovang. Mahse an awm dan ngaihtuah hi chuan inkawp lo chuan tih theih chuang loh. Kan buaipui ber damdawi in pawh kan zo deuh thaw tawh a, cheimawi bel va vel bak tih tur a awm tawh lo. A thawk te kan indaih a, mahse Neti awm ve lo erawh a nawm loh thu hlir an sawi. Adrian tak ngial pawn a ngaih thu sawi a, an inah A va tlawh hialin ka hria. Doctor, ka hnung lam atanga min lo kuah koh chuan ka inher vat a. Tete i chu ni rengin he nu hian eng nge maw lo tih dawn ni? Chu chu ka ngaihtuah buai ngai lovin a sawi chiah. In entir turin ka lo kal a, min nuih sang pah chuan a ti a. A hmel chu that ngai rengin a la tha. Mahse Neti tluk lo, ka nihpui leh dawn mi le? Eng lampang nge? Patient a nih vangin tha takin ka biak a ngai. Tunthla ka period thei lova, ka period hun a pel tawh sia, a tih chuan. Chungte chu ka kut a ni lo, hmeichhe doctor rawn la, ka ti mai a. Nangmah enkawl kher ka duh lawm. Hmeichhe ho tak hi chu aw. Mahniah pawh ka khawi an duh vang maiin hmeichhia tih ila tleirawl an inzai sup sup ka buai dan kha. An inzai thuk lo hlawm si, khatiang te mai mai kha chu anmahni pawn an ti thei reng sia. Rafa, ka hmai zawnah a kut a lo tih rik chuan ka harh chhuak zawk. Kei hi ka ngaihtuahna ka lo cheng leh tawh. A nih lo kal la tih pah a kal pelin ka cabin lam chu ka panpui a. Ka hnungah min lo zui ve det det mai. Ka cabin kan thleng tep tihah chuan Neti ka hmu thut. Kan lam pan zawngin a lo kal a, ka hmuh ve leh ka ding chawt. Ani erawhin min hmu lo va niang, a kalpui nurse nen chuan inbia in an nui sang mai. A nui hmel tha tak chu enin ka nui ve ringawt a, tinge lo kal le? Ni dawn tak, vawiinah lo kal tan dawn thu ka nu ten an sawi tak kha. Neti vang hian ka hriatna bo aniang. Ramhuai chu ka bulah lo ding a, Neti te pawn kan bul an lo thleng chawp chilh nghal. Min en zawk a kal mai an tum rual chuan Tetei chuan ka ban a lo kuah pahin, Kal vat ang, tih tur pawimawh deuh kan neih kha. Neti tih chhan deuha tih chuan an ding leh dat a. Neti chuan ka bana Ramhuai kut ringawt chu a melh tih ka hmuh chuan ngaihdan thar ka nei. Ramhuai kut chu laksakin a kawngah ka kuah a, Neti chu ka melh let zeuh a. A mitmengah chuan natna ni awm tak ka hmu, mahse rei lo. A hnuah nui sangin min en a, ka hriat thin Neti kha ni ta lo. A chhe lo leh zual tawh. Hey Bawihte, kan lam pan chuan James chu lo kal a. A lo thleng chiah tiin Neti kawngah chuan a chelh a. A taksa si che chuan a pawt hnai nghal a. Neti lah chuan hnial a hnekin nui sang a en chho in a lo ngheng hnai ve ṭal ṭal a. Chu thil ka hmuh chuan ka inhum ruh ṭawlh ṭawlh a, titeh kal teh ang tih pahin Tetei chuan min pawt deuh a. Engmah tih theih ka nei lo hi ka zak a ni. Ka cabin kawngkhar ka hawng dawn chiah tihah ka thil hriat avang chuan ka hawi let vat. Engmui hual a tih pahin ka che vut a. James-a chu leiah chuan a thal nghal a, khawih leh mai ka tum chu. Duh tawk rawh tih pahin Neti chuan min lo dang a. Mahse ka thinrim lutuk hian khua ka hmu lo. Neti chu ka nam deuh nawk a, mahse kha thil ka ti kha ka inchhir takzet. Hmela tih pahin James chuan min lo tlawh deuh sawk a, rawn tho chhuak vatin kan sir lama Neti tlu bulah chuan a thu hniam nghal a. Neti chuan a ke lo dawm ngawih ngawih a, Neti tia ka va pan hnai chuan rum tawkin min lo melh a. A mitmengah chuan min huatna nasa tak ka hmu, chuvang chuan ka na takzet. Neti, a na viau em? Doctor bulah ka hruai ang che, tih pahin James chuan a pawm lawk a, a kalpui nghal mai chu ka awm zui vat. Rafa kal suh i damlo ka nih hi, lo titu Tetei chu rum tawkin ka melh. Indim deuh hlek tawh rawh, a ruh lampang a ni sia. Ruh lam dim a ngaihzia chu i hriat kha, Adrian-an a tih chuan Nettie chu bu nghat a. Ka awm luih tlat avangin min hnawh chhuah an tum lem lo kha nia. Anih chuan kan kal tawng e tih pahin Nettie chu ding chhuak a. James pawh chu ding ve nghal zat. Nettie chuan rum tawka min melhin min kal pel a. James pawh chuan a khabe ruh khawih neuh neuh pah chuan min kal pel a, zui ve mai ka tum chu. Rafa lo ding teh, Adrian-an a ti van chuan ka ding leh rih a. Neti hi hun pe rawh a tih chuan eng thilah ka ti vat a. Ka hre chuang lo. In inkar chungchangah pawh hian a ni mahna. In pahnih hian hun in mamawh a ni a ti a. Mahse chutiang a ngaihna ka hre lo. Kan inkar hi tha tawh chuang lovang ka tih chuan Timtima te hi ngaihtuah ta che. Nu leh pa kar a sei lian turin i duh ni lawm ni? I chhah dan em em hi min ti ta zek a. A thusawi chu ka ngaihtuah zui rauh rauh a. A dik. Nu leh pa kar bak ka seilenna tha chu awm lo. Mahse, mahse awm tlat tawh. December thla kan kai chho va, damdawi in pawh kan buai loh lai tak a ni. Neti nen pawh nitin kan inhmu a, mahse kan inbe ngai lo, hna thil a nih loh chuan. Mi hi melh no lo thei sia. Doctor, mi chian appointment tel lovin rawn hmuh che tum a. Ka cabin a nurse lo lut chu ka melh zeuh va. Tunge? Min chhan hma chuan Ramhuai chu ka cabin ah a lo lut nghal a, nurse chu chhuak turin ka mit mei vat bawk. Ka lo kal chhan min zawt dawn lo vem ni? Ka ep chiah cher a rawn thut tharh pah chuan a ti a. Melh rei duh loin ka file en lai chu ka en san leh a. Rafa, bul tan tha leh ang. Ka kut rawn khawih a tum chu ka la sawn vat. Bawia ka tihpalh. Mahna thil thleng ka chu theihnghilh tawh la, tun hun chauh hi ngaihtuah rawh. Ka thutna lam chu lo pan a. Ka buai, ka tih pawh chuan ka file en lai chu lo khup thawk a, ka hawi chhoh rual chuan uar fahranin min lo fawp a. Ka mal chungah lo thut tharin ka kawngah a kut suiin a aia uar chuan min han fawp a. Ka chhang let lo, mahse ka hnar chuang miah lo. Chutih lai tak chuan ka cabin kawngka chu lo inhawng a. Ramhuai chu namsawnin kawngka lam chu ka en a, Neti lo ding reng chu niin. Ka rawn tibuai che u nih hmel tih pahin a tlan chhuak leh nghal vat a. Ramhuai chu theh deuh lawpin Neti chu ka um zui vat. Neti POV. Ralph cabin atang chuan chak thei ang berin ka tlan chhuak a, ka na a ni. Kan inthen tawh, mahse chan ka duh chuang lo. Ka hmangaih lutuk tih hi hrilh ka duh thin. Mahse a hmel ka hmuh hian eng emaw ti takin ka ngam lo leh thin. Hospital chung zawlah chuan ka chhuak chho va, khua a vawt tan tawh a. Mahse heng khaw vawt hian ka rilru nat nan ti khal vek a. Chuvangin vawt ti chung chungin ka ding reng a, ka mittui lah chu tla reng bawk si. Tinge, ngatinge min hmangaih ve theih miah loh? Hmanang khan ka nawm thei tawh lo vem ni? Khang hun kha ka ngai thin asin. Engati nge ka hmangaih bulah ka awm theih loh? Ngati nge khawvelah hian in hmangaih tak tak te kawng hi harsat em em? Ngati nge in hmangaih tak tak te hi an awm dun theih miah loh? tiin ka chap hawm hawm a. Neti, ka zawng nasa lutuk che, i hritlang ang asin, tih pahin James chuan a jacket chuan min lo khuh a. James, a na e? Ka heti lai hi na lutuk. Ngati nge kan awm dun theih loh? Ka awm dawm chung chuan ka tap leh vak a. Lungngai suh, khuanu ruat in nih chuan in la awm dun em em ang. Dawhthei takin nghak hram hram rawh. Ka sama chul hliau hliau pah chuan a ti a. Ni lo, kan pahnih chuan awm dun tura ruat kan ni lo, i hria em? Nichin khan ka hmuh lai ngeiin hmeichhe dang nen an infawp asin. Hmangaihtu tan chuan a nat tur zia chu. Ka thinlung hi maw, dim lo takin a pet a, infiam nan a hmang a. Kei leh a fate hi chu eng atan mah min ti lo, chap deuh pur chung chuan ka ti a. Ka ṭah chhung zawng dawh thei takin min nghak a, James hian inkawp ṭhat leh tih vel engmah sawi ngai lo. Ṭhian angin min en a, kei pawn ṭhian ang chiah a enin ka hreawmna, ka rilru natna leh ka vei zawng ka hrilh vek a. A nin thiam takin chung chu min thawi dam sak ṭhin. Ka tan hian a ṭha em em. Ani ang mipa ṭha lutuk, hmelṭha si hi chu hmeichhe duhthusam ngei a ni. Ani hi chuan hmeichhe ṭha ber a phu a, mahse ka bula awm a, min hnem hi duh tlat a, ka hrethiam lo. James POV. Neti leh Raphael te hi inngeihtir leh hi ka tum bur. Kan ramhuai hi lo lang khanglang a, mahse he nu hi chu dah bo dan a awm mai ang. A vaw tawh em avangin Nettie chu inhnuaiah ka hruai thla a. Corridor ah chuan kan lam pana Rafael-a lo kal chu ka hmu. Mahse Nettie chuan a hmu ve lo a ang. Nettie! Kan bula lo thlen rual chuan a lo ti a. Nettie chu ka ngaichang deuh a, mahse hria hria angin a awm lo. Nettie! Tih pah a rawn khawih a tum chu. I kut bawlhhlawh tak khan min khawih suh, Nettie chuan a ti vin hlar a. Nettie, ni chinai thil hmuh kha. Ka lakah insawifiah ngai lo, kan inkar a tawp vek tawh. Phir te pawh rawn hmuh tum tawh sung che. An pai nihna a awm tawh lo, tih pahin Nettie chu kal daih a. Um zui ka tum chu Rafaela chuan min lo dang a. Lo enkawl tha rawh aw, a tih chuan. Tu maw? Hre lo ang tak chuan ka ti a. Nettie leh phir te kha tha deuhin i lo enkawl dawn nia. Zawl dawh taka enkawl an ngai a nia, a tih chuan mak tih hmel deuhin ka en a. Engvangin nge anni chu ka enkawl ngawt ang? An pa i nia, i mawhphurhna nia lawm, ka ti a. Ni lo, Nettie nen kan inkar chu tawp vek tawh, a sawi kha i hre lo vem ni? An pa ka ni tawh lo tih sawi a nih kha. Kei aiin pa nih chu i tlin zawk ang, kei chu ka lo inthiar fihlim ange, tih pah a, ka dar a vuan zeuhin min kalsan zui a. He pa mawl dan em em hi. A fate a mihring huat ber kutah dah a tum chu ni mai sia. He mite pahnih hian min tibuai. An inkar siam that ka tumna chu an ti flop vek mai chu nia. Mahse ka beidawng dawn lo. Rafaela angin ka beidawng ve mai mai dawn lo hrim hrim. An inkar hi ka siam tha ngei ngei tur a ni. Apa James, Nettie te in ka luh rual chuan phir te chuan ka lam an lo pan nghal a. Min ngaina tawh tak zet. Mahse a lutukin min ngaina thei lo, a chhan chu an pa hi an theihnghilh thiang lo. Zan in hian kan hotel thar hawnna kan nei dawn a. Nettie nu leh pa te pawh an kal tawh niang an reh emai. Nettie nu hian kan inngaizawng thin tih kha hre vek a, tunah Nettie ka hnaih leh chhan pawh hi ka hrilh vek a. Kei ang thoin a fanu hi hlim turin a duh a. Chuvangin Nettie nen kan inhmuh leh biak te pawh a phal phah a ni. Chutiang ni lo se chuan a fanu bul hnaia ka awm hi phal hauh lo vang. Mommy, Apa James a lo thleng tawh nia. Kailawna Nettie lo chhuk mek lam pan pah chuan an ti a. Nui sangin a fate chu lo piai zeuh. A nuih phei hi chuan a hmeltha leh zual. Chutia ka lo en ngawlh ngawih lai chuan kan lam panin nui sangin a lo kal a, ka bul a lo thlen ve leh. Min lo HS a mi? Min nuih zat hmel deuh a min en in a la ti zui a. A leh ringawt thin a. Nuih pah in ka lu thak lo pui chu ka hiat nauh nauh ringawt. Hotel kan thlen chuan phir te lo chhuahna turin car kawngkhar chu ka hawn sak a. An lo tum thla nalh mai. Nettie lo chhuak tur chu ka kut ka lo pe a, min nuih sak pah in a kut chu a lo nghat a. Inchhung lam pan pah chuan kan inkai diat diat a, min hre chiang lo tan chuan chhungkua kan ang ngawt ang. A chhung kan luh chuan mi sawm thenkhat te pawn lo awm nual tawh. Kan nu leh pa te awmna lam chu kan pan nghal a, kawngka lama thawm a lo awm avang chuan kan hawi let leh a. Rafaela chu lo lut hlawl mai. Mahse amah chauhin a ni lo, ramhuai nen an ni. Nettie react dan en tumin a lam ka hawi thla a, mahse a hmelah chuan engmah ka chhiar thiam lo. A thinrim nge, a thik nge ka hre lo. Nettie POV. Ramhuaiin intih theih hmel fe a Rafa bana vawn lai chuan va phih lo turin ka insum hram hram a ni. Daddy, tih pah a phir te an lam pana tlan chu hmu lo ang maiin a awm nia. A fate pawh thlauh thla hial a nia. Mihring hi chu a lo danglam theih mang e. Tim Tim lo kal rul e, ka va tih chuan. No mommy, daddy hi kan miss alawm, an ti tlat. Rafa lah chuan thlem ta nge ti bawk si lo. Tim Tim, mommy thu awih tur, chuan bike kan lei dawn nia, tia James-an a thlem chuan an duh leh mai bawk a. He pa hi chu naupang pawh a thu awih turin a hmin thiam a nia, mi special tak chu ni. Party chhung zawng chuan Ralph leh Ramhuai te chuan An awm dun reng a, insik loh lai an nei lo a ni ber ang chu. Ka nu chuan min hnem a tum ngial a, mahse na angin ka lang duh miah lo. Balcony ah chuan ka chhuak phei a, phir te erawh a tlai tawh vangin ka cousin pakhatin a hruai haw a. Thlifim in min lo chhem chuan ka hahdam huaiin ka hria. Khapa vang khan ka na mai mai tur a ni lo. A ni lo pawh mipa dang an tam lutuk. Mahse, ka hmangaih a ni miau si a. Hmun thim deuh laia thawm avang chuan ka hawi phei a, ka thil va hmuh vang chuan ka meng phawk hle. Chuan ka rilru na em em bawk. Ralph leh Ramhuai te chu duhthawh takin an lo infawp a. Ka mit hmuh ngeiah hmeichhe dang a fawh vawi hnihna a ni. Ka na lo ka tih chuan dawt hmu lum chiang takin ka sawi a niang. Ka na takzet. Ka thinlung hi a hma ai zawngin a na, a na mai ni lovin a keh chiang ta a ni. Ka tum loh deuhin ka mittui chu lo luang zawih zawih a, ka dang thei ngang lo a ni. Chutih lai tak chuan ka hnung lam atanga Nati! tia min lo auh chuan ka hawi let vat a. Ka bula lo thlen rual chuan a awmah ka bei thlawp. Nati, eng thil nge thleng a? Min pawhsawn a tum chuan a aia nghetin ka kuah a, ani pawn nghet takin min kuah let ve nghal. Eng thil nge thleng a? Car a kan chuan hnu chuan a ti a. Haw ka duh tlat avangin party pawh kan awm tluan lo. Nichina ka thil hmuh zawng zawng kha ka hrilh vek a, engtin mah min chhang lovin ngaihtuah muk hmel deuhin hma lam chu bih ngur a. Christmas hmain kar khat a la awm tihah Templeton a dam lo vak mai a, a tlun ni mai hian ka hria, a luak reng bawk nen. Hospital lam kan panpui vat a. Ka khurh nasat em avangin ka buaipui tha thei lo. Timothy pawh a unaupa ber a dam loh takah chuan a tap deuh reng mai. Kei lah in ka thlem thei bik der si lo. Ka nu puitling zawkin a thlem mai loh chuan. Ralph chu hlauhthawn hmel takin a lo kal a, Khawnge ka fapa chu? Ngaihtuah hmel taka a lo tih chuan ka haw ngawih ngawih. Ka thutna atanga ding chhuakin a hmaiah chuan ka beng sawk a. Hmanzanah pawh an ko lawm lawm a, hria angin a awm duh lova, tuna taka ngaihtuah hmel taka lo awm hi ka hua. Engvangin nge i lo kal? Hetah hian tih tur i nei reng reng lo. Khami zan khan an ko che a, mahse nang chuan hria angin i awm duh lo. Tunah ngaihtuah ber angin lo awm suh. I fapa a nihna a awm tawh reng reng lo. Kan nufa hian i mi ngaihtuahna kan mamawh lo. I tel lo pawn kan hlim tih hria ang che, tiin ka an khum tawn tawn a. Engtin mah min chhang lo. Ka haw lutuk che, kan nufa nun atang hian kal bo rawh. Ka luhai chu thil ka hmu phe ruai mai. Ka ke te chu zawi vek a, rei lo te ah ka khaw hmuh thim mup a. Ka hminga min ko ri te chu ka hre deuh ruai ruai chauh. Rafael POV. Templeton hi ziahawm lama pan laiin Nettie ve thung chu a ngaihtuahawm ang reng a. Test kan neih nual hnuah a kal thlak a ngai dawn a, a kal milpui an vang hrep leh nghal. Ni tak, ka kal nen hian a inmil mai thei asin. Adrian test ve ka duh. Nettie kal leh ka kal hi a inmil ka ring tlat, ka tih chuan, I chiang maw? a lo ti hu a, ka lo buk nghat takah chuan min han en leh vang vang a. A hnuah bu nghatin test na tur hmanrua vel a buaipui nghal a. Test result a lan dan chuan a inmil ka lawm tak zet. Ti lo ngam zawk teh, nangma tan a hlauhawm a nia. I kal khai pe nih chuan i zeng lovang tih ka sawi lawk thei lo a nia. Nang pawhin i hriat chian kha donor te chuan awm mai ang a lo tih chuan ka bu nghat ringawt. Kei hi thih phah dawn pawh ni ila ka kal hi ka pe tho vang. Ka hmangaih ber a dam dawn miau alawm. Ni love keiman ka pe ang, midang zawn buai a ngai lo. Ka lo thi ta nih pawhin Neti dam chhuah chuan a tawk mai ka tih chuan min han en leh vang vang a. Tih ngaihna vak min hre lova niang, a thaw leh hak thin. A kal thlak a ngaihthu Neti hi kan la hrilh lova, a taksa chak lo sa bawk nen. A dinhmun a hniam phah ka hlo avangin a nute bulah pawh a hriat a sawi lo turin ka ti a. Chutia an fanu naupang tak mai kal thlak a ngai chu an ngaithiam lo hle a. Mahse a tana tha tur a nih zia ka hrilhfiah hnu kha chuan an hrethiam ta hle a. Mahse keiman ka kal ka pek tur thu erawh ka hrilh duh lo thung. Neti pawh lo harh tawh a, mahse min hmuh duh ka rin loh avangin hmu tur pawn ka kal ngai lo. Mahse a chanchin ka ngaihven reng a, kha pa James lah kha a lo kal ziah leh nghal ka ngei a nia. Mipa ve si ngei i nei a, i pa lo em in lo ti mai thei. Mahse hepa hi chu ka haw ngawih ngawih em a ni. Khawvelah amah aia huat hi ka neih pawh ka ring lo hial. A hmel ringawt pawh hian ka pawi a sawi. Vawiin hian operation kan nei dawn a, Adrian lah in inngaihtuah tha turin min ti sek a. Mahse ka rilru ka thlak dawn lo a ni tawp. Adrian, ka rilru ka thlak dawn chuang lo. Khatin min tur reng suh, ka tih chuan min en ren rawn a. A nih lo thi ta la. A nunna atana i nun i hlan khan hre lo che in midang nei ta se. Ni lo, a sawi zawh hma chuan ka lo pawt chat vat a. Chutiangah ka buai lo, a dam a nih chuan a tha ni mai a tawk. Ka tawngkam atang chuan sawi zawm a duh tawh lo tih a hria ni mahna. Engmah sawi tawh lem lovin a kal zui a. Neti, kan fate i that deuhin lo enkawl rawh aw. Pa hmangaihna ka pek theih lo zawng zawng i pe thei lo a nih pawhin ani tal khan pe rawh se aw. Neti engmah hre lo, khuma mu reng kut chu la kangin ka hmuiah ka chuk tawh a. A hmel chu a tawp nan ni awm hrimin ka melh leh vang vang a. Ka hmangaih che, ti supin inzai kawr chu ka ha a, Neti chu ka en leh vang vang a. Neti, min ngaidam suh aw. I rilru ka tih nat sak che vang khan engtikah mah min ngaidam suh. I hmangaih anga min hre lo a nih pawhin i mi huat ber hriat talin min hre reng dawn nia aw, ti rilruin ka mit chu ka chhing diar diar a. Lalpa, min tih hlawhtlin tir hram ang che, tia phun leh supin mi nung ram atang chuan ka bo riai riai a. Neti POV. Tawngthawm ka hriat chuan men ka tum ngial a, mahse ka mit hi char be ang maiin a awm, men a sak ṭalh mai. Tlema inthlah dul deuhin men ka tum leh a, chiang takin meng thei lo mah ila, a hma ai chuan a zia deuh. Bawihte i lo harh tawh maw, na ila nei em? Ka nu chuan ka bula lo kal hnaih pahin a ti a, ka la men ṭhat theih loh avangin ka mit ka chhing leh vang vang phawt a. Ka men leh chuan thil pawh ka hmu chiang ta. James pawh ka khum mawng lamah a lo ding ngawi ngul alawm. Ka nu khawnge phir te hi ka aw pawh chhuak tha thei lo, ka dang ro lutuk vang a niang. Keingah mah ngei pawn ka hre tha thei lo. Thil ei turin a pute te nen an chhuak a nih kha, ka pain a lo tih chuan ka bu nghat a. James chu ka melh zuk a, muk tawkin min lo en ve reng. Thei leh thei lovin ka nuih sak a, ani pawh chuan harsa tih hmel takin min lo nuih tawi tak a. A hmel lan dan atang khuan dik lo a awm tih ka hria, mahse enge ni ta ang? Ka nu leh pa te lam ka hawi leh a, anni pawh chuan min khawngaih hmel takin min lo melh ve reng bawk. Ka hriat ve loh thil a awm a ni. Nu, eng thil nge thleng? Ngati nge khatia min melh reng a? Ka ti ta nge nge a. Mahse engtin mah min chhang lo chuan ka thin a ti rim lam lek lek a ni. Nu, ka tih chuan James insum hman lo chuan Rafael-a dinhmun a tha lo, a lo ti ta a. Eng maw? Ka tih chuan a thusawi pawi tih hmel fe in min en a. Enge chu chu awmzia? Amah melh pah a ka tih chuan min chhang lo. Nu, pa, enge thleng min hrilh teh u? A ngenin ka ngen a ni mah zawk. Ka mittui lah chu tling piau tawh mai si. An ngawih reng avang chuan thil awmzia enfiah tumin thawh chhuah ka tum a. Mahse ka pum rawn thip zawk avang chuan ka mit chhing sawkin ka mu thla leh dawt a. Nati, i tha em? Ka nu leh pa leh James te chuan lo kal hnai vat a. Enge thleng min hrilh rawh u, ka ti leh a. A tha e, James Boya han hrilh mai teh, tia James dara a kut nghah pah a tiin ka pa chuan ka nu chu kuah chhuak a. An chhuah hnu chuan James chu ka melh vat a, a hmel atang chuan a sawi hreh hle tih hriat. Mahse a sawi loh chuan zawng chhuak turin ka kal duh tak tak dawn tih a hriat vang a ni mahna, a aw chu thian leh kharh kharh a. Ni khaw hre lo a i awm hnu khan i taksa chak lo lutuk kha doctor ho ngaih tha lovin eng eng emaw test an nei a, chumi i test result a lan dan chuan i kal hi a tha lo a thlak a ngai a, i kal milpui kan zawn fe pawn an awm lo an awm lo va, a hnuah Rafaela khan i kal leh a kal a inmil leh mil lo a test a, a inmil takah khan a kal chu pek che duh ta a. Mahse ama tan a tha lo a, kha kha hre reng chungin i dam nan a kal a pe che a. Operation chu tha takin an zo a, mahse a hnu darkar chanve ah khan a thisen a put vak a. Thisen a hlauh hnem em em a, doctor te pawn buai khawp mai. Tunah pawh dinhmun chu tha lo tak a ni. A thih dawn leh dawn loh kan chiang lo, mahse a dam leh chu rinawm loh, a tih chuan mittui tling pam chungin amah chu ka melh tlawk tlawk ringawt. Khati khawpa min tihna chung pawn kumkhua min kalhsan tur angin ka la ngaihtuah chhin ngai lo. Mahse tunah chuan chutiang chu thleng lovang tih pawh sawi theih si loh. Ka hmu duh min hmuh tir rawh, min kalsan thei lo. Ka hmangaih thu pawh ka la hrilh lo tih pahin ka tal phat a. Ka kut a syringe invuah chu ka pawt phawi a, thisen a lo chhuak ser ser mai. Mahse chutiang ngaihtuah hman ka ni lo. Lei ka rah rual chuan khumah chuan ka tlu leh tep a ni. James chuan min lo dawm hman lo se chu ka lu ka sawh chawrh ang. I la dam kawr si che vut vut suh ka kalpui ang che a tih chuan ka bu nghat a. Cabin atanga kan chhuah hnu chuan ICU lam panin kan inchhawm phei zel a. ICU kawtah chuan Ralph nu leh pa leh Adrian thawhpui dangte, ka nu leh pa te leh ramhuai ten lo awm thap a. Ka kal min hmuh chuan ka nu leh pa leh Ralph nu leh pa te chuan ka la man lo pan vat. Ralph nu chuan ka that leh that loh min zawt luam a, mahse a hmel pawh ka en tha ngam lo. Keimah vangin Ralph hetiang hian a awm phah a. Nettie, a falin ka be lawk thei che ngem? Ka bula Adrian lo ding chu enin ka bu nghat a. Corridor ah chuan kal pheiin balcony lo awmah chuan kan ding dun a. Thlasik ka ni bawk nen boruak chu vawt ve vur mai. A vawt i ti mi? tih pahin Adrian chuan a coat chu min hak tir a. Ka hnial ve tak nain awmzia awm lo. Enge sawi dui nei ami? tia ka melh chuan kan hma lam tlang chu melh vang vang a. Rafaela hian a hmangaih tak zet che ni. Kan ngawih dawn vang vang hnua tih chuan ka nuih te lam lam a za. Rafai min hmangaih maw? Mang ramah pawh ka la mang lo. Adrian i hresual aniang, Raf hian min hmangaih lul lovang nui hak pah chuan ka ti a, mahse ka nuih chu za lo tak a ni. Nangni pahnih hian tinge in inhmangaih tih hi in hriatthiam theih miah loh le? Inhmangaih tawn tak siin in tilang duh lo ve ve a, in buaithlak dun em mai. A sam hui zauh pah chuan a ti a. Rafaela hian hmangaih lo che ni se a kal hi pe duh dawn che mi? Chu pawh a nunna der thawng dawn tih hre lawk reng chung leh nghalin hriatthiam tum teh a tih leh tak thlawtah chuan ka harh chhuak thut. Ka theih tawk ka chak chuan corridor ah chuan ka tlan phei a. ICU kawt ka thlen chuan room a luh mai ka tum chu ka hnung lam atanga min lo pawt tu vang chuan ka ding leh rih a, hawi letin ka kawr hi thlah rawh ka ti chang fak a, a la nuih sak avang chuan rilru hmanhmawh nen ka thin a rim ṭun mai. Nangmah vangin tiang hian a awm a, hmuh te i la tum a zak hle rawh min ti vang chuan ka insum hman lo chuan min vawnna chu ka phih deuh sawk a. Room chhunga ka luh a ka thil hmuh vang chuan ṭap lo turin ka inpet ruh fan fan a ni. Khuma Rafa, engmah hre lo a mu chu ka en reng a, a hmel dang tak te, a hmui duk raih te chuan min ti na tak zet. Tianga a awm ka hmuh hian hrehawm ka tiin ka pik ṭun ni mai hian ka hria. A khum bulah chuan va kal hnaiin a hmel chu chiang leh zualin ka en a. Eng ang pawhin dam lo mah se a hmel chu ṭhat ngai rengin a la ṭha. Mi mawl pa, tinge tia ngaihawm a, lo tho tawh la, ka ngai tawh lutuk che nia. Kumkhua min kalsan chu i tum em lovang chu tiraw? Min kalsan han tum na teh ka kuk fuk ang che. Kan fate hi ngaihtuah ve miah lo mi? Nu leh pa kar ngeiah sei lian se i ti thin a ni lawm ni? Hetiang a i awm reng chuan chutiang chu thleng dawn miah lo va nia. I awmna min zawt ta se engtin nge ka chhan ang? An pa chu keimah vangin a thi tih ka hrilh dawn a mi? Chutianga ka chhan chu i phal miah lovang, chuvangin lo tho la, nangman an ngaihna chei thawi dam sak dawn lawm. Chap chhuak lo tura inhum ruh ngawt ngawt chung chuan ka ti a. Mahse ka mittui erawh dan rual lovin a tla zawih zawih thung. Min kalsan tur anga ka ngaihtuah hian ka ngai ngam thlawt lo, ngaihtuah pawh ka duh tawh lo. Kar hnih lai damdawiinah ka awm tawh a, ka taksa chu hrisel tha, mahse ka inzaina hi la dim a ngai vangin ka chhuak lawk thei lo va. Naktuk lamah chuan ka chhuah theih ngei ka beisei. Christmas ni pawn ka inkhawm thei ta lo, kum dangah chuan kan chhungkua in kan hmang ho thin a, kumin chu dang ta ni. Ralph erawh ni khaw hre loin a la awm reng a, that lam a pan lo va, chhiat lam a pan hek lo. A mu reng a chu zawng chu ni mai. Oxygen erawh pek a ngai rih lo. A bulah awm reng ila, a nu ten awm reng a. Anni pawhin min lo tlawh awl lo, mahse an hmel ka hmuh hian ka inthiam lo tlat zel. An fapa neih chhun an hmangaih em em mai chu keimah vangin thih leh dam karah leng si a. Lizzie leh ka thian dangte pawn min lo tlawh reng a, phir te pawh ka nu in nitin a lo hruai ve zel a. Anni hi awm lo se engtin tak nge ka awm ang ni, ka mal ngawih ngawih ang. Lizzie leh Ms-a ten innei an tum leh nghal. Ralph dam hma chu in ti lovang ka tia, min han melh rum leh te te a. Lizzie in mo thianah min hman a tum sia, kei lah in Ralph dam hma chu in ti lovang, in tih luih chuan thianah ka chang lovang ka ti tlat sia. A hun an la ruat lo bawk a, inneih chu a hnai tawh rih lo. Ralph hmu turin a awmna cabin lam ka pan a, ramhuai nen kan la intawk zui. Min huat hmel tawka min lo enin min nuih sawng a, ka zawn a lo thlen chuan. I zak lo ve ngawt mai. Engtin nge Rafaela hi la hmuh ngam zawk a? Mi pangai tan chuan anmahni vanga khum bet a dam lo thi ṭep tawh hmuh chu thil pangai lo tak a ni. I rapthlak hi ka tia, chuan i ngam pa bawk. A nu leh pa te hmuh leh biak pawh hi i zak miah lo va mi? Min kawh sawk sawk pah a tih chuan ka insum leh thei ta lo. Kei hi ka zak anga maw? Mi pangai ka ni lo i tihna nia ngah. Nang hi enge i pangai bik viau na? Mi pa fa nei tui ngai zawng a, chuti chung chuan mi pangai i inti maw? Kei ni lovin nang zawk hi ni zak zawk tur chu. Rapthlak a, rapthlak tih thumal putu dik tak chu nang hi i ni. Raf nu leh pa te hi ka be ngam lovang a maw? Engvang ngawt chuan nge ka biak ngam lovang? Ka nu leh pa nu mai tur. Ops, an ni tawh zawk alawm. An tute hringtu nu ka ni miau va. Nang hian engtik khaw tikah mah ka dinhmun hi min luah lan ngai lovang. An mo nu kha chu i mang ramah i lo ni mai dawn nia. Chu pawh chu khuanu hian a phal ka ring nek lo ve tia ngeiawm tawk a nuih pahin cabin ah chuan ka lut nghal a. Ka luh hma a a thinrim hmel kha. Thinrim vanga sen ṭawn ṭawnin min pawh sawm vek mai duh tur hmel a pu a. Kam khat pawh sawi leh hlek ila chu a alh thei ang. Min lo zui lut lo chu ka lawm ngei mai. A nih loh chuan room chhungah hian kan inchai vak ang tih hlauhawm. Khum bula chair ah chuan ka thu thla a, Ralph kut chu la in ka biangah ka dawm tir a. Phaka lo tho tawh la, ka ngai tawh lutuk che nia. I mu rei tawh sia, i hnung te kha kham tawh lo mi? Nangmah vangin urlawk zanah engmah ka dawh thla lo va nia. Phir te chuan an dawh thla bik. Ka nu leh pa te leh i nu leh pa te leh James-a ten an dawh thlak tir a. An dawh thlak that tir hlawm sia ka thik dan chu aw. Kan nuih leh rih thin a. A bula ka awm hian ṭah ka duh loh thin. Mahse keimah vanga tiang a awm a ni tih ka ngaihtuah chhuah hian ka inthiam lo lutuk hi ka ṭap leh nge nge thin. Ka lu chu kut lum thar thar hian a lo khawih a. Nettie! tia min koh bawk chuan min kotu aw chu Ralph aw ang lutuk. Mahse ani chu nikhaw hre loin a awm sia, ka mu mang mai mai a ni. Nettie! tia min koh leh chuan ka harh zawk mai, ka lo muthlu chu niin. Chuan ka lu ah kut a awm a, ka tho thut a, Ralph chuan min lo nuih var var mai, ka mu mang a ni miah lo. Ka mu mang a ni lo tiraw? tih pahin ka mit chu ka nuai leh rih thin a, mahse tak a ni. I lo harh tak tak? tih pahin ka phur lutuk chuan dam lo a ni tih theihnghilhin kan kuah mai a nih kha, chi loh tak a ni. Ka tihpalh lutuk, ka ti leh chul a, a lo nui suk zui. Mamawii nei em? ka tih chuan tui a lo ti vat a. Tui chu la in ka intir a, a dang ro lutuk pawh zia tawh ngei ang. I mawl zia hi tinge i thih phah thei tih hre reng chungin i kal min pek a. I van nei a i thi lo mai mai a ni tih i hria em? Lo thi ta la, engtia awm turin nge min tih a? I mu rei ropui si, ka ngai lutuk che lawm, ka tih hlak hlak lai chuan engmah sawi lovin min en reng a. Enge? ka tih hlar chuan min ngai em maw? Mak tih hmel fe min en pah chuan a ti a. Ngai e, i tel lo chuan ka kim lo ngawih ngawih. Ni khaw hre lo a i awm lai khan min kalsan mai kha ka hlau a. Chuvang chuan min kalsan miah sung che. I tel lo chuan kan kim lo. Phir te pawn an ngai lutuk che lawm, ka tih chuan a nui suk a. Enge nuih tur a awm a mi? ka ti leh hlar a. Tinge maw ka vin em em le? A lo harh a ka lawm lutuk vang aniang. Ka hmangaih che a lo tih chuan ka phu zawk mai. Eng, e, eng maw? Ka ti bah nawk nawk a. Ka hmangaih che, a lo ti leh a. Ka beng hi tha lo maw ni le? Rafian min hmangaih thu sawi a nia, a sawi ngei a ni. Nettie, ka mit zawna kut a lo vai chuan ka phu zawk a, ka ngaihtuahna ka lo kawm leh pawh tawh. Keipawn ka hmangaih che, ka tih ve chuan lawm tih hriat takin a nui sang a. Thla hnih hnuah. Vawiin hi tiam tlat te kan tih ni a ni a, a tawp a tawpah chuan kan harsatna leh buaina te kalsanin nun bul kan ṭan dawn ta. Ka room ah Lizzy leh hmeichhe dang ten min chei a, e leh lawk, Lizzy te hian min inneih khalh an tum viau a. Nau a pai hman ka hlau sia, raipuar chunga min dinpui ka duh miah lo, chuvangin kan tih khalh daih a ni. Phir te erawh an pi ten an chei a, an phur ve khawp mai. Kan inchei zawh chuan darthlalang hmaah chuan dingin ka in en vang vang a. Ka mo kawr fual var lian tak leia inhnuk dulh dulh thei chu ka chawi kang deuh a a nalh tak zet. Ui lal babe, i chhe lo lutuk, in pa pawn a hai hrim hrim ang che. Lizzy pawh ri leh hluai tawh. Biak in lam atanga dar lo ri chu a mawi tak zet. Vawiinni hian ka hmangaih tak nen kan innei dawn tih hi ka la awih thei lo. Maicham hma a mipa ding chu en reng chungin a lam pan chuan ka pen hnai zel a. Ani saw ka hmangaih leh ka fate pa a ni. Nui sangin min lo en a, keipawn chutiang bawkin. A bana ka kuah mek chuan ka kut chu lo hmer zeuh a, dik tak chuan ka pa in min kai tur a nia. Mahse James hian min kai a duh tlat avangin phir te enkawl tha bawk a tiin ka nu ten an rem ti ta kha nia. Ani hi fel tak zet. Awm lo se chu Ralph dam loh hlan khan awm ngaihna ka hre miah lovang. Ralph bul kan thlen chuan ka kut chu la in Ralph kawtah chuan min hlan a, nui sang a mit min siai zeuh in thutna lam a pan a. Pastor in thu chham tur a tih ka chham lai chuan ka thinlung takin ka chham. Ralph pawhin chutiang tho chuan a tiin ka hria. Zungbun min bun tir lai chuan kan inhmangaihna ti nghettu a ni tih hriain ka phelh ngai lovang ka lo ti rilru hmanhmawh a. Thlalak lai chuan ka nui sang reng a, Ralph pawh a thinlung takin a nui tih ka hria. Phir te pawn nuam an ti khawp mai, an nui ve sang reng mai a. Thlalak zawh chuan in lam panin hunserh kan han hmang leh a. Zanah present te hawngin chhungkua kan inkawm ho dar dar. Darkua velah after party turin kan chhuak leh a. Ruichhia an awm lo, kan thiante pawhin min lawmpui em em a. Bawihte bike racing kha ka la cho reng che nia aw. Lal MS-an a lo tih chuan Ralph chu a lo rum nghut a. Teh reng, ka hneh dawn che tih ka chiang em mai, a lo tih let leh chuan Ralph chuan min lo melh a, ka lo nuih tlawn vel. Dar 12 velah kan haw a, intifai zualin khumah inkuah rialin kan mu dun a. Innei thar tih takah a tlai tawh leh tawh loh lam kan ngaihtuah lo. Kum khat hnuah kum khat lai kan innei tawh a, kan nupa inkar a tha a, inhauh loh ngawt chu a theih loh nain kan inhau khat khawp. Kan inhauh chhunah pawh Ralph chu a tlawm zawkah tang zel a. Tunah hian nau thlanga mi ka pai mek a, ka la na hle bawk. Zing luak chhuak ka nei reng a, ka hna pawh ka chawl rih. Ka ril a ṭam reng bawk a, mahse ka ei tak tak thei chuang lo. Ralph hian min duat em em a, a chang chuan a fanu ka ang ṭhin. Mummy! Pawn lam aṭanga phir ten min lo auh lang lang chuan choka aṭang chuan chhuakin an pa fa ho nui ar ar chunga lo lut chu ka en a. Ralph chuan min lo hmuh chuan ka lam lo pan nghalin ka hmui a fawp zeuh a. Vawiin lam i lo nuam em? Hmel hmuh nuam zeta min hmuh pah a tih chuan nuih let sang pahin ka lo bu nghat a. Phirte chuan an school chanchin sawiin an au lang lang reng a. Hauh dawn lahin hauhna tham an ni der bawk si lo. Ralph nen chuan in enin kan nui leh ringawt zel. Ralph, Raphael, Zoremsang! Ka tih tuar chuan a inperh tho zawt a. Neti nai nei mi? A lo tih chuan na ti a rum hak chungin ka bu nghat a. Ka pum nat dan chu pui tak hi ni ringawt. Damdawiinah ka hruai ang che tih pahin min pawm nawlh a. Ka chet deuhin ka tai lampang a na zel bawk sia hrehawm tak hi ni ringawt. Hmeichhe tan chuan kan nau vei lai hi kan dam lai hrem hmun dik tak a ni. Sang leh rawh le tia nurse in min koh pawh chu ka hre ruai ruai chauh a ni. Ka theih tawp a ka san leh chuan naute tap thawm kan hre ta, mahse mumalin ka hre lo. Ka harh leh chuan Ralph chuan naute pawm chungin nui sang hian min lo melh a. Lo nuih let ve sakin thawh kan mai ka tum a, mahse ka chet zawng chuan ka kap lampang a thip zawk mai. Indi mi la ngai, nau i neihna hliam kha la dam chiang lova min lo puih pah chuan Ralph chuan a ti a. A pawm lai naute chu ka en a, A mit meng lian kelkawl chuan min lo melh kiau va. A mit meng leh vunah chuan min chhun, mahse a dang a hnar. A hmui tih velah chuan Raf chiah chiah a ni mai, a cute tak zet. Enge hming ni a? tia Raf ka zawh chuan a pi leh pu ten Ariel Zodinsangi an tia a tih chuan ka nui tawp. Ariel tih chu ka nu phuah tih ka chiang. Fanu ka neih hunah he hming hi phuah a chak thu sawi cham chi zel a, tunah chuan a puah a phuah thei ta a, a la a lawm khawp ang. A mawi hle mai khawi ka pawm ve duh ka tih chuan min pawm tir ve mai bawk a. A hmelthat dan hi pa nei hmeltha bawk a, ka fate hi chu an hmelchhe thei lo hrim hrim. An pa tur hi ka thlang sual lo khawp mai. Khawnge ka nu leh pa te hi ka tih chuan thil ei turin an chhuak a, a nih loh chuan naute hi pawm i chang dawn si lova, an inpawm chhawk reng a, naute pawh hi chau tawh ngawt ang. Nui suk pah a tih chuan kei pawh ka lo nui ve mai bawk a. Damdawi in atanga kan chhuah atangin kar hnih lai a liam tawh a. Ka la dam chian lo vangin indim ka la ngai reng a, Ralph pawn hna a la kal lo. Kal tura ka tih pawn aman min awmpui a duh tlat avangin ka hnial duh ta lo. Phirte school kal a lamin a thlah leh thlap zel a, kal ve ka tumin a phal ngai si lo. Ariel pawn hrisel lohna a nei lem lova, nute tui hi a tla cham lo hrim hrim teh teh ang. Nute tui ka nei tha a, a thawk ka phitah ka hnek tir reng zel a. Ralph pawn min hau thin. Mahse a thlawhna luan ral tir mai mai ai chuan naute in a hne tal a, a ho e. Doorbell a lo rik chuan naute hnute ka pek lak lo vangin Ralph chuan a va hawng a. Thawm a awm hawk avang chuan ka va hawi phei a. Ka thianten lo kal chu niin an lo nui sawng leh nghal a. Ehe, in lo kal tur thuin sawi lawk lo va, ka lo tih chuan Lizzy chuan, Kan rawn surprise che u nih hi. A nau puak lai MS a pek pah chuan ka lamah lo tlan phei a, min lo kuah tum chu ka lo dang vat. Naute hnute hnek zawhah ka tih chuan a hmui an ti pawrh ngei a. Chuan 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 ka sawi theihnghilh dawn lawm le. Lizzy te hin innei ve ngei tawh a, chuan fanun neia a la ṭah belh em em zui. Mahse hmelṭha thung. Kan lal MS a chhun a, ka thiani pawh pasal a thlang thiam khawp mai. An fate pawn hmelchhe bik miah lo. Naute te chu inkawm tirin kan thian dun chuan kan titi mawlh mawlh a. Kan mipa te ho pawn thaw veng hlawm khawp mai. Nupui neih zai an la rel lo tluang zel chu nia. Engtikah nge maw chawmtu tur chi hin thlah ve ang ni? Taka, chawmtu tur fa nei an ngai reng reng hleinem. An thlahtute atangin mi awm thei vek an nia, an ngaihtuah awm lo. Kan thian dunin kan awm dun chawt sia, kan mipa ten naute an ngaihven char char a. Ralph chu ka en liam mai thei a, Mahse MS-a hi ni, in la pa ve em em thin khan naute buaipui chu nia, nuih loh theih loh. Thla ka lak ruk sak nghe nghe. Status ah ka hmang anga a thinrim leh teng chu. Tlaiah chuan in ui tak chungin kan inthlah a, an haw chu ka ngai nghal veng veng. Pasal fanau nei tawh si min ti mai thei, mahse a kum zawng chuan ka la naupang lutuk. Naupang te in pasal ka nei a, thian pawh ka kawm tha hman lo. Ka hna lamah ka buai char char zel a. Ka hun awl ah lah nau awm a ngai bawk nen. Ralph chuan min hrethiam takin, I hnaizawm hma chuan lo leng reng thei ang chu, engman ti ngai hleinem. Nangin i koh chuan an lo thlawk thleng vat mai ang, a tih chuan nui vai vai chungin ka kuah a. Ani pawn nghet takin min lo kuah ve bawk a. He hmun hi ni ka hlimna leh ka inhumhimna hmun dik tak chu ni. Ariel pawh lian ve tawh a, chhangchhe nu tia sawi tur chu ka ni tawh lo. Phir te pawn lian tawh a, an nau hin duat em em bawk a. Ariel pawh hian a u ten an duat tih hria a, an school bang te hi a lo lawm ve em maw ni, a lo nui hak hak zel. A nuih duh lutuk hi kan nu leh pa te pawn an lawm na nia. Mi hrang pawn an ti tho a, a hmeltha sia, a nui duh bawk sia, lawm pawh hlawh tak tak a ni. Tlai ni ta tur sen phut mai chu inkuah rialin kan nupa chuan kan en a, a mawi tak zet. Kan inngeih loh thin lai khan tlai ni tla tur hi ka en ziah a, ka ngai thei lutuk che, min kalsan tawh miah suh. A nih loh chuan ka tuar zo tawh kher lovang, a tih chuan a hmel chu ka en a. A thu tak hmel em em mai bawk sia. Tehreng ka kalsan tawh miah lovang che. Mahse ramhuai nen in inkiss a nih kha. Ka ngaihtuah hian ka thinrim thar leh dawnin ka hria. Kha kha chu a sawi tawh lovang, nang bak ka hmangaih chuang lo che. Ka bianga lo piai zauh pah a tih chuan ka nui leh var var tawh. Hetiai nuih tak hian i hmeltha leh zual. Mahse tiang hi chuan ka bulah chauh nui rawh. Mipa dang bulah nui miah suh a tih chuan uar em em in ka bu a, a nui hawk hawk mai. Nang pawh tiang khan hmeichhe dang bulah nui miah suh ka ti ve zat a. Ka hmui a lo fawh zeuh pah chuan Nang chauh ka hmangaih che a tih chuan dingdi hlip ak ak a a hmui a han fawh zeuh pah chuan Keipawn ka hmangaih che ka ti a. Tlai ni tla hnuaiah chuan duhthawh zetin kan infawp vawng vawng a. A tawp ta.